Kan fate an lo upat a, an lo tleirawl chhoh chuan kan lak atangin an tal hrang a, mawhphurhna anmahniin lak an duh ve tawh thin a ni. An duh anga khawsak an duh thin a, kan tan thunun an harsa em em tawh thin. Amaherawhchu a tha zawngin kan hneh thei thung a ni. Tleirawl kan enkawlna kawngah kan duh ang diak diaka thil tih theih loh chang kan ngah em em a, nungchang tha nei tur leh thutlungna dik siam tur pawhin kan ti lui thei tawh thin lo a ni. A chang chuanin an thil tih leh an awmdan kan en liam mai a tul chang te pawh a awm thin bawk a ni. Kan fate tet lai chuan an chet dan tur te kan rel sak fel vek thin a, kan thu leh kan duh danin ro kan rel thin a ni. Fate kaihruaitu kan ni. Tleirawl an lo nih chhoh chuan kaihruaitu nihna atangin kan mawhphurhna chu Thurawn petu nihna a inthlak chho a ni. Kan fa tleirawlah chuan i ti tur a ni lo tih te, i ti tur a ni tih ang chi hianin awmzia a nei thuk tawh lem lo va. Liani awmdan su tha ka ti lo tawp mai, kawm reng reng chung che kan tih ringawt te chuanin awmzia an nei tam tawh lo a ni. Kan fate ah rinna kan nghah a, eng emaw chin chu kan thlir liam ve mai a pawimawh a ni. Tleirawl leh rawl thar te hianin an duh ber pakhat chu mahni thu leh mahni duh dana hun hman a ni thin a. Hemi avang hian nu leh pa te pawhin min hlat tial tialin kan hre hial thin a ni. Kan thusawiin an ngeng a chhun loh chang pawh a tam thin a, hetiang dinhmuna kan din laia fate kan enkawlna kawnga kan hriat tur pawimawh te kan tarlang dawn a ni. Pakhatna kan inzir tur a ni. Tleirawl chungchang ziahna lehkhabu bih te a tha em em a, kan tleirawl hun lai ngaihtuah let ila ar ngeng kan buaipui hun a ni a, kan pawn lam lan dan te Kan duhtui hun a ni a, tleirawl thil kan hriat tam poh leh kan fate awm dan hrethiam turin chungte chuanin min pui dawn a ni. Pahnihna, a hma thei ang berah zirtirna kan pek a kan titi pui. Kan fanutein thi an neih huna menstruation chungchang kan hrilh a, Mangpui an man tawh hnuah hemi chungchang kan fapa te kan hrilh nih chuanin kan lo tlai tawh thin a. Mizo te hianin sex education chungchang te hi kan la hrethiam nep hle mai a, kan fate hetiang chungchang sawipui pawh hi zah te kan la nei chit chet a. Kan faten an hriat tur chin tha hrilh hi kan mawhphurhna a ni a, kaihhruaina tha an dawn loh chuan anmahni chuan hriatthiam loh leh awmdan tur an hriat thiam loh chang a awm fo thin a ni. Taksa danglamna mai piah lamah rilru leh ngaihtuahna ah thil inthlak danglamna nasa tak an tawng chho bawk a, hemi ah hian kaihhruaina tha kan pe ngei ngei tur a ni. Tin tleirawl chhuah chhoh hi thil tih chhin hun a ni a, sex, drugs, ruihtheih thil zuk leh hmuam ang te hi an tih hma hauh atanga zirtirna kan pek lawk A tu thin a ni. Kan chhungkuain kan thil hlut zawngte an thinlungah kan tuh a pawimawh em em bawk a ni. Pathumna, Kan fate dinhmuna indah chhin. Kan fate dinhmunah hian han indah chhin te hi thil pawimawh tak a ni a, an dinhmun kan hriatthiam nan a pawimawh em em a ni. Kan faten mahni an inngaihtuahna leh an hmel hmang lan dan an vei em em te chu thil pangngai a ni tih kan hriattir tur a ni. Palina hriatthiamna, Kan fate chuan sam an lo kal a, an kut tin an lo chei a, kawr design mak sak deuh an lo lawm a, sam an ti phir a, kan sawisel hmain ngun takin heng te pawh hi kan ngaihtuah tur a ni. Thil ni reng tur ni lem lo te leh natna eng emaw thlen tur ni lem lo ang chi te hi chu han en liam ve mai that chang a awm zawk thin a. Zuk leh hmuam ruih thei thil lam erawh kan ngaizam tur a ni hauh lo a ni. Kan fate chuan inchutianga inchei an duh chhan te, an hmel hmang lan dan tur an thlan chhan te titi puiin kan fate ngaihtuahna hriatthiam pui pawh A tha em em a, chutianga an awm a midangte thlir dan tur leh hmuh dan tur te pawh kan sawipui thin tur a ni. Pangana beiseina neih. Nu leh pa ten kan beiseina kan hrilh te hi kan fa tleirawl leh rawlthar te hianin an hlimpui kher lo ang. Mahse, kan fate hian kan ngaihsak a, an lak atangin thil tha, school performance tha te, nungchang duhawm leh inchhungkhur inenkawlna dan an zawm te hi kan beisei a ni tih an hre reng tur a ni. An laka kan beiseina pawh kan hrilh lo a nih chuanin ngaihsak loh angah min ngai let thung daih thei a ni. Parukna, warning sign, hriat a pawimawh. Tleirawl lai chuanin danglamna a thleng nasa em em thin a. Amaherawh chu kan fate chu vawi leh khatah an mizia leh nungchang danglam thut emaw, rei tak chu nungchang duhawm lo lam an lantir a nih chuanin harsatna kan tawk mai thei a ni. Chuvangin heng nungchang leh nihna te hi kan faten an lo nei a nih chuan rang taka ngaihtuah Kan tum dawn nia. Pakhatna zan mut harsat, pahnihna mizia leh nungchangin thlak thut, pathumna thian thlak thut, palina school kal loh leh tlanbo, pangana school performance tlahniam, parukna mahni intihhlum lam sawi leh fiamtu tawh nana hman, pasarihna zuk leh hmuam ruihtheih thil lam rimna mah an khawsak ten. Hetiang harsatna kan tawk a ni a, keimahni kan inring zawk tawk zo lo a nih chuanin professional help zawna counsellor te, psychologist leh psychiatrist te rawn thin pawh a tha hle a ni. Pasarihna, kan fate privacy zahsak tur a ni. Buaina kan nei a nih loh chuanin kan fate mimal thil zahsak hi a tha a ni. Kan fate message leh thil tih i lo zawng zawng hriatsak vek tum tur a ni lo a, an thil tih leh hun hman dan chip chiar thei ang bera report reng tura beisei a tul kher lo a ni. Amaherawh chu himna turin khawiah ngen kal dawn a, engtik hunah ngen lo hawn ang, eng thil ngen tih dawn tute nen nge tih te erawh kan hriat a pawimawh thin a. Kan fate a rinna kan nghat tlat tur a ni. Kan fate chu kan ring tawk thu kan hrilhin kan rinna min tihchhiat sak erawh chuanin siam that leh nih hma chuanin zalen taka hun hman an tan a rem dawn tawh lo a ni tih te kan hrilh tur a ni. Pariatna, kan fate thil en thlirpui. Kan fate chuanin TV, computers, laptops, tablet leh mobile phone leh thil dangah hun an hmang nasa em em thin a. Eng thil nge an en tih hriatpui a tha em em a ni. Tin, heng thila an hun hman theih chin bituk sak tur a ni. Tute nge social media leh internet through-a an kawm thin tih pawh kan hriatpui a pawimawh a. Chin tawk nei lek lova kan fate an duh duh dana heng entir leh hun chin tawk nei lova an pek kan phal sak tur a ni lo a ni. Pakuana inenkawlna dan siam. Kan fate awm dan leh tih tur mumal tak siam thin a tha a, zan mut hun thlenga ruahmanna kan siam a pawimawh a ni. An taksa than duan hun lai nei vangin an thatna tura mut an mamawh ang mut tir a tha hle a. Rintlak taka an awm chuan kan fate chungah that chhuah leh an nungchang tha an neih chhunzawm zel tura kaihhruai leh chawhphur a pawimawh em em a ni. Sawmna, Open discussion, Kan faten naupan lai atanga kan enkawl dan a dik lo a nih chuanin tleirawl chhuah kan ngam lo mai thin a. Thunun kan tum viau a nih phei chuanin nungchang sual neih chhunzawm duhin rilru lamah harsatna an neih phah hial thei a ni. Tleirawl rawl thar chhoah hianin invuak leh hremna kan tih te hian inlukhawng an nei nep tawh hle a. An khum leh hauna thu pawhin kawng ro a su nep thin tawh a ni. Chuvangin kan thiam ang tawka zaidam tak leh thinnel taka titipui leh kan hmangaihna tih lan hianin awmzia nei thuk ber a ni tih kan hre tur a ni. Sawm pakhatna Pathian hnena kawltir Edwin Arnold chuan thinlung taka nu tawngtaina hi lei chunga eng thil tih theihna mah hianin a hen zo lo, a ti a ni. Mihring nungchang siam hi a man a tam em em a ni. Theihtawp kan chhuah a tul a, kan tih theih loh chin pawh a tam hle mai. Mihring ngaihtuahna leh mizia pawh thlak theitu Lalpa hnenah kan fate tana kan kunpui hi fa enkawlna kawnga kan tih tur pawimawh ber a ni tih hre thar leng u.